Engmah sawi lang hauh lo mah se, a fapa chu chher tlak a ni dawn tih a hriat avangin a hlim viau thung. A rilruin ruahmanna pawh a siam fel diam a. Chu erawh Hrangzika hliama dam hun a bawh zui turin a rilru a siam fel thung. Thawnthu lawrkhawm chhungkua te kar tawp chipai leh vek ule. Kar tawp hun nuam takin hman theih nan duhsakna ka hlan cheu a. Khawngaihin he channel hi lo la subscribe lo nih chuan min lo subscribe sak la, like button lo hmetin kan video te min lo share pui turin in khawngaihna ka rawn ngen leh e. Dohzawn Mikawl, Hrangzika, Bung hnihna, Ziaktu, Sangtea Renthlei. Ni thum a han liam leh meuh chuan Hrangzika chawnpuar hliam pawhin dam lam panin tiang pawh hawl tawh lem lovin khawlaiah a kal bai ve saih saih thei tawh a. Thiante infiamna zingah erawh a tel ngam rih meuh lo thung. Tlai khat chu tual mai chhemin Mualte zawlah naupang ho an inhawr khawm laih laih a. Hrangzika pawh tual mai chhem ai pahin thingtum chungah chuan a thu vang a. A thiante ho infiam zingah chuan tel ve chak viau mah se a chawn hliam chu a la dam si lo va. Indim rih a ngai tih hriain a insum ve chang chang rih. A rualpuite chu Mualzawlah chuan insuk nawr laih laih hlawmin Mual veng naupang Zathura chu a pianphungah pawh lian deuh ur mai a ni a. An rualpui zingah chuan a thangah pawl tak a ni bawk nen. A hma a lo chhuak apiang chu a nawr tlu hawn hawn zel mai a. Chalhmara pawhin Zathura chu a han nawr ve ngei a. Mahse, Zathura chuan a tham lo kher mai. A nawr tlu phei hawn hawn mai si a. Chalhmara chak lo thana bawk si tih ngaihna hre chuang si lo chuan Hrangzika zawng i hneh bik lovang a han ti ngawt a. Chalhmara thusawi Zathuran a lo hriat chuan, Khawiah nge Hrangzika chu rawn ko ta che? Ka lo nawr thal hawn hawn ange a ti lung lung a. Zathura au thawm chu Hrangzika chuan a thut hmun atangin a lo hre pha reng si. Chutia a hming lam meuha chotu aw a han hria chu a insum zo ta lo. A chawn hliam avanga indim rih ngai a nih lam reng reng pawh a ngaihtuah chang tawh lo. Mualzawlah chuan a rawn chhuak phei a, Zathura hmachhawn zawng chuan a rawn ding zui ve ta hmiah mai. A hma a rawn ding Hrangzika chu enin, Hei hi maw Hrangzika i tih ve chen chu, Chalhmar. Lo en rawh, kan nawr duk pur pur anga ni mai alawm, tiin a nui sung a. Hrangzika erawh a pa in, Mipa i ni a, i hming meuh lama hmachhawntu che lakah i tlawm tur a ni lo. Mipa tih tawh na lailengah chuan kan chet eih eih chhung chu a tlawm zawkah tan tur a ni ngai lo, tia a fuih thinna kha hre rengin hnungtawlh zawk emaw tlawm zawk emaw nih a tum hauh lo. Zathura ken lai suk hmawr lehlam chu ngawi rengin a ban a. Inring rana a zak zeh ve hnuah chuan a sira naupang pakhat chuan, Khaile, a rawn ti that a. Anni pahnih chu tha tawp chhuahin an innawr zui ta a. A pumraw lian zawk leh thahrui pawh ngah zawk tura rin Zathura chu a chan tha zawkah tang hmasain Hrangzika chu a nawr tawlh nghal dawt dawt a. Pen thum pen li vel lai tur chu Hrangzika chu a hnung tawlh hawn hawn hman awm e. Chal hmar a lo tang lutuk leh Hrangzika chu a chak lo zawkah a tang mai ang tih hlau bawk si chuan Hra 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 hrang bo bo bawng bawng tang tang a han ti bah nawk nawk a. A sawi tur ber pawh a sawi hman hma chuan Hrangzika chuan Chalhmar lo en rawh ka chang dawn alawm keimah Laithuama fapa Hrangzika tia a hming han chhal that thatin tan a han khawh zui ve tak tak a le. A hma lawka tawlh pur pur si kha leiah zung a kaih ta emaw tih mai turin a ding nghet chat tawh mai. Chutia theihtawp atana han khawh takah chuan a chawna keite ngho luhna hnu hma la dam chiang mang lova tang chuan thisen a rawn luang chhuak leh ta zaih zaih mai a. Hmawlh zuma chhun ang zawk zawkin a na fik ralh ralh mai si. Hrangzika pawhin na a ti a ni tih chu a hmui a han ner leh sak sak thin dan atang chuan a chiang reng mai. Chutih rualin a dinhmun chu pen khat lek pawhin tawlhsawn a tum tawh hauh lo thung. Chutia a chawn rawnna fik ralh ralh chuan a thinrimna a cho chhuak ta a ni chek ang chu. Zathur, kha inring rawh. Keimah Hrangzika, pasal tha Laithuama fapa ka tlawm ngai lo tih pahin a han nawr let zui sawk mai a le. Zathura chu a kang phei lawp a. Lian dur zawk e ti lo chuan Zathura chu a tawlh phei hawn hawn a. A tawpah phei chuan a ke rap sualin tual char vaivutah chuan a tlu khu zui luai a. Chutia Zathura thal phei huang chu Hrangzika chuan dinchilh zuiin la inseh ruh tal chung hian, Zathur, min hneh em? a han ti zui leh ngat a. Zathura chuan a ngam lo leh a hneh lo a tawng a ni tih a hre chiang a ni ang, engmah a sawi ngam tawh lo. Zathuran engmah a sawi zui ngam tak si lovah chuan Hrangzika pawhin a inthiar fihlim san ta a. Khatia a fapa leh Zathura insuk nawr mek lai khan Pu Laithuama leng vak haw lamin Hrangzika'n a hming a lo chhal lauh lauh thawm a hriat khan mual ko sang lai atangin ding meuhin a fapa che vel chu a lo en reng a. Hlauhna leh zamna chhe te mah tel lova a pumrua aia lian zawk leh thahrui pawh ngah zawk fe tura lang a hmachhawn a. Tlu rawk rawk khawp a han nawr phei lai khan awm hmunah a lo nui kiai suk suk a. Hrangzika'n hnehna a chan takah chuan faifuk lawi rut rut chungin an in lam a pan zui ta. Keite ngho luhna hnu hma atanga thisen rawn chhuak thar leh chuan a na kha rawn ti zual lehin Keite in a sehhlim ai mahin a na ta zawk emaw tih mai tur a ni. Hrangzika chuan a ke chu rap tha ngam lovin a bai zui aih aih a. An luhka dai kaia inchhunga bai lut auh auh chu a pa lai thuama chuan lo hmuhin, Hranga, ngah ngei rawn bai leh tak uih uih a, i enge na lo ti bak hlukin Hrangzika chuan, Ka chawn, tih bakin a chhang lo. Pu Laithuama chuan, Khawi maw, lo kal teh. Tlangval ve dawn uai tawh, nuthlawi rim ve thut thut ngam tawhin baipui uih uih tham khawp chu engtin nge awm ka lo en ange? Tiin Hrangzika chu tapkawma thut tirin a ko phei a. A pa bula a thut hnu chuan Hrangzika chawn chu Pu Laithuama chuan han en sakin, Chutiang hliam la dam tha mumal lo tih palh nawn leh chu a hliam tirh aia na zawk mah a nih thin zia hre chiang tu a ni bawk a. Hrangzika chawn chu a na thawk hat ang tih pawh a hrethiam nghal mai. Mahse, a duap zawng leh a tuar zuau zawnga engmah sawipui duh lovin, Umm, chutia han baipui vu vu tham chu a nih loh hi. Artui ka chhum sak ang cheng a, i ei hnuah a dam vek mai ang. Khawi nge, vawkhriak kha han hnawih mawm hlap ila, a dam huai huai mai ang, tiin an vawkhriak dah thatna hlum bela mi vawkhriak chu a kut zung tangin a han pir hlawih a. Chumi hnuah chuan mei alah hem tui lehin a kuta sahriak a hem sat var hnu chuan Hrangzika chawn puarah chuan a han hnawih mawm zui hlap a. Vawkhriak chuan na a chhuak dawn tak tak phei chu a ni hlei lo va. Amaherawh chu naupang rilruah chuan nu leh pa ten a tha an tih hi chu kan lo dampui mai zel ve a lo ni. Chutia a chawn mawm hlarh khawpa vawkhriak an han hnawih takah chuan Hrangzika pawh chuan a na te chu a dam ta huai hian a hre ve tlat tho. A pa Laithuama lah chuan, Umm, ti kha chuan a dam vek tawh ang. Na neia mi hmuh leh hriat a lantir tum ni awm hrim a bai vu vu te hi a mawi ngai lo va nia. Han kal chhin teh, bai lovin i kal thei em? Tiin inchhungah chuan Hrangzika chu a han kal tir zui a. A pa in a ke bai tir a duh lo bawk a, a kal zawng in na viau mah se Hrangzika chu a hma ang em em a bai va va lo deuh in a kal thei ta mai bawk. A pa Laithuama zirtirna leh fuihna reng reng hian rilru duap kai zawng leh a zuau zawnga rilru siam thei lama hawi ngai miau lo va, chu chu than hnan chhovin. Dozawn khaw tana mi bik, Thang leh thar zel pawhin Dozawn mikawl Hrangzika tia an sawi kumkhua tawh tur ni turin a chher mek a ni tih zawng amah leh a pa ngei pawhin an hre lawk bik kher awm lo ve. Thihpui loh tur natna leh hliam te hi zawng hun hian a tuam dam leh mai thin an tih ang deuhin Hrangzika chawn hliam pawh a dam chho ve leh tawh a. A chawna keite ngho luhna hnu hma erawh Saipir hmawr tiatin a dum val kalh mai thung. Pasal tha rorum leh sehhel, a pa lai thuama meuh pawhin hnungzuitu tur fapa a nei ta nia a inhriat atang khan chhera kaihhruai a tum zui ta ran mai kha a ni a. Chu chu Hrangzika dam fel tak hnuah chuan a taka bawh zui nghalin Chumi ni pawh chuan mual au tlang, an khaw ep tlang chhip zawl hmun rem laiah a pa nen sum tukin an thawk chhuak a. Kum lamah chuan upa deuh tawhin a tha vang lai ten kian san ta deuh mah se, Laithuama chuan hriam lek a la zei hawiin sum tuk mai mai chu a la hnehsawh bawk a. Rei pawh tuk lovin an sum tuk chu an zo thuai a. Chulai hmuna a fapa a hruai tel chhan chu tih hlawhtlin tirin thingtuai zungpui tiat vela lian chu a han chhawk hmawk hmawk a. Pakhat chu kawl hnam chen vela sei atanin pakhat zawk chu chempui chen velin a han sat chhum a. Chempui chen vela sei zawk chu a man humin Hrangzika chu a sei zawk chu a han pe a. Khaile, i ken kha kawl hnam a ni a. Ka ken hi chempui a ni. Thlasik vawi khat te a han liam leh meuh chuan tlangval tih a chhal rual niin Zawlbuk in chuang kai ve tawh mai dawn a. Dozawn khaw tana tha leh zung seng a, hriam lekin thih ngam lu pu a ral in hmachhawn hun pawh a la awm ngei dawn a. Chutiang hun chu lo thleng ta ah ngai ila, kei hi i hmelma, i khingpui ka ni. Min sahhlum han tum teh le. Tiin a fapa hmachhawn zawng chuan a ding zui ta ran mai. Hrangzika chuan a pa pek thing tuai chu a han la a. Mahni pa te vuak fuh tuma kut han lek chu a phur zan lo ve mawni. A pa lam hawia a thing tuai ken a han vai chhuak pawh chu a zawi deuh hnak mai hian a hriat a. Chu chu Pu Laithuama chuan a duh tlat lo. Khati hni hne khan min ti mah ta che. Kha, lo inring rawh. Tih pahin Hrangzika chu a bawh phei a. Hrangzika lu pawng lawl khawp chuan a vawri zui fawk a. Hrangzika chuan a lu a tuai vat vat mai. Chutah Pu Laithuama chuan, I hmelma, i nunna laksak ngei tumtu che angah min ngai rawh, a ti bul hmuk a. Hrangzika lam hawi bawk chuan pen hnai lehin a thingtuai ken chu a han vilik zauh a. Hrangzika chuan a pa thingtuai chelek chu lo dan tumin a thingtuai ken chu a han vai chhuak ve na a. Pu Laithuama chuan awlsam te a lo dang leu zeuhin na ang reng fe hian Hrangzika hnungzangah chuan a han vaw thum leh pawp a. Hrangzika hnungzang pheng thla ah chuan thingtuai tiatin a sen phei nghal tut mai. Hrangzika na tih chu a er zak zak mai thung. Pu Laithuama hmel chu a thu tak ran mai a. A fapa mah ni se thil tha zirtirna tur a nih chuan dim a tum lo reng reng. Kha le, keimah Laithuama ka lo thawk chhuak e. Tia hming chal meuhin a fapa Hrangzika chu a bawh phei leh a. Hrangzika pawh a thiam ang ang a lo inveng vein a pa thingtuai rawn vai chhuah chu vawi hnih lai a lo dang ve tlat mai a. Mahse, pasal tha phan chang ral hmaah pawh vawi tam lo che tlat tawh. A pa, Laithuama chu tar tia sawi theih mai tur ni tawh mahse, hriam chelek a zei hawi nasa mai si a. Hrangzika lu a vuak tum ni awm taka a tiang lek kang uaiin chumi dan tuma Hrangzika'n a thingtuai ken a han vai kang chiah chu a dul lamah a vaw thut mai a. A ngai te bawkin Hrangzika dul chu a thum leh pawp a, a vual sen leh tut tawh. Chutia vawi thum laia pain a vuak fuh takah chuan Hrangzika pawh chu a lawm tawh bik hauh lo. A mitmeng chu a rum ve al tawh mai a. Engmah sawi lovin a pa lam hawi chuan a tlan phei zui ve ta. A hmanraw sei zawk keng a ni bawk a, a pa in a rawn vai phak hma si chuan a thingtuai ken chu a vai ri fur fur a. Pu Laithuama pawh chu a tawlh hnung ve rawk rawk a. Mahse, ngaihtuahna fim pu reng chunga tawlh hnung a nih avangin hun remchang a melh kar thung. Chutia a hnung tawlh zel chuan a hnung lama thing sanghar thangngul tiat vel chu va suin chutih lai tak chuan Hrangzika chuan a rawn vaw zui leh pawp a. Chu chu Pu Laithuama chuan remchangah hmangin a kun hniam zauh a. Amah a vuak ṭhel avanga Hrangzika thingtuai kenin a hnunga thing a vuak rik ṭhawt rual chuan kun hniam chungin Hrangzika mal phengah chuan a hlap ri zui thlawp a. Mahse, a tum ang ngawt chuan thil a kal zui ta bik lo. Khatia thing a han vuak rik chawrh rual khan Hrangzika pawhin a thingtuai ken chu rang takin a pawt let a. A pa kun hniamin a malpui a rawn vuak rual deuh thaw chuan a thingtuai ken chu a va chhuak nawn hman ve ta tlat mai. Chu chuan a pa kun hniam lai chhip zawlah tak chuan a rawn chhuk vuak ve siah mai a. A pa khan a dim lo salh salh bawk a, a kut thlak pawh chu a dim vak bik lo bawk nen. Pu Laithuama lu chu a ril lawlh a. Chumi rual chuan Pu Laithuama chu a tlu thla hnawk mai a. Leiah a mu zawi zui ta der mai. Mahni pa te han vuak tluk ngawt mai chu thil nuam a ni chiah lo bawk a. Hrangzika chuan. Ka pa, i tha em? tiin a pa tlu zawi hnak chu a pan phei thuai a. A pa bula thlen phei chiah chuan Pu Laithuama chuan a ngal charah tak a lo vuak sak lawlh mai. Hrangzika na ti han zuang kang dawr chu a ke lehlamah lo man sakin a phih tlu zui nghal dawr mai a. Amah chu rang takin a rawn tho chhuak nulh a. Hrangzika tlu thawh chhuah tum mek chu a hnung zangah thut betin a chhip samah a man sak a, a tham dak zui awr a. A thingtuai ken chu chempui anga hmangin Hrangzika hrawkah chuan a chuk tuah a. Hrangzik, i tlawm em? tiin hmelma hmachhawna a chan tha zawk changtuin a tlawm zawk an sawngbawl ang chiahin a fapa chu a han zawt zui ta a. A hnung zanga a thut beh tlat avang leh a pawh dak tlat bawk si avangin Hrangzika chu a tawng tha thei mang lo. Thei leh thei lo hian tlawm lo a rawn ti ṭawk ṭawk a. I tlawm lo maw? tih pahin Pu Laithuama chuan Hrangzika hrawka a chuk tuah thingtuai chu a han nawr na zual sawt a. Hrangzika chuan sin ret hian tlawm lo a rawn ti leh hram. Chutah zawng Pu Laithuama chu a nui suk a a tho zui ta. A thawh pahin Hrangzika hnungah chuan a han tlawh dat a. Tho rawh, ka thusawi hi ngun takin ngaithla ang che, tih pahin an sum tuk zawh taka a khup han dah chung chuan thu in, I hmelma, i hma ding lakah khawngaihna lantir ngai suh ang che. Khawngaihna hi a hun dik taka lantir a nih chuan hlu hle mahse, A hun lova khawngaihna lantir erawh chhiatna thlentu, i tan ngei pawh thil pawi tak thlentu, i nunna hial chan theihna a ni tih hre reng ang che. Rang taka hriam che lek hi a tha teh meuh mai. Mahse, fim tak leh awmze nei taka hriam che lek thei hian ko ri a tlu zawk fo. Nu nau leh hmeichhia mahni inveng thei lo te lakah i tha thawh ngai lo la. I ngam zawng emaw, i zuam zawng emaw an nih vang ngawtin tumah chung tlak lo tur. Ka huai tih vanga at huai tur a ni ngai lo va, huaisenna leh finna hi kal kawp tur a ni. At huai a tawngpawng basa ngam tur a ni ngai lo, tiin a fapa chu a han zilh zui a. Hrangzika pawhin a pa zilhna chu ngun takin a lo ngaithla kar a, a lo bu nghat nghat a. Engmah phei chu a sawi chhuak lem lo thung. An sum tuk thar pu chunga dozawn khaw lam pana an han kal leh chu a lo hmutute tan he mite pa fa chuan eng tak han tawng ni maw lo tih mai turin Hrangzika taksa chu a vual pawng lel lul hlawm a. A pa khan kut a thlak dim lem si lova. Haw kawng an zawh meuh chuan a vuakna hnu hma te kha a lo langsar leh zual tawh zawk a lo ni. Chutih rualin Hrangzika chuan engah mah a ngai lo nge nei. Naupang dang amah ang rual te chuan tuar se ṭahpui nai nai tham tur a nih laiin a pa in kawl hnam anga a hum tir thingtuai kha khawthlengin a keng zel a. Kal pahin kawng sira hnim leh thing te chu vuak kim vek a tum emaw tih mai turin a vai ri fur fur reng a. Chutiang chuan khawthlengin an pafa chuan an inzui a. A hnunga lo kal a fapain kawl hnam chelek zir tih hriat taka a vai ri fur fur reng chu Pu Laithuama chuan hre rengin a rilruah hriamhrei chelek dan pawimawhna a tuhsak a ni tih a hriat avangin a lawm rilru viau a ni. Hun a liam a, ni a liam a, Hrangzika pawh thang lian ve zelin chumi kum thlasik a lo thlen dawn meuh chuan a kum chhiar ranah chuan la nau viau mah se a pumrua a lian uai tawh a, a pa nen an inchen tawk der tawh mai. Chutih rualin a taksa chu a nih tur ang a la ni pha lovin a than tur ang chin a la thang lo a ni tih hriat takin sang zu e ti lo chuan a la lang ria thiak mai thung a. Hriam hrei cheleka nun chan zir nasa a nih avang leh a pa in thahrui ngah tura a hrual nasat avangin a ban leh malpui vel te erawh a phiar ve fat tawh mai thung. Chawhnu thlang her hret vel a ni tawh ang tihah chuan Hrangzika chu leihkapui chhuat tla bal lai thawmna tur mau pum sawm vel pu in an kawtah chuan a rawn lut mek a. A mau putah chuan kawl hnam lem mau hmanga a siam pahnih rawn tawn bet telin a mau put chu an kawt ko rin chhan chuan a han tung a. Chumi hnuah chuan ring fahran hian a pa sum hmuna awm chu kovin, Laithuam, lo chhuak teh! a han ti liah liah mai a. Chutia a laiah hming dik tak maia a fapa in a rawn ko liah liah mai chu Pu Laithuama ngaihdan a ni lo nasa mai. Sum hmuna a hnang hlai lai chu a hnang hlai chem nen a rawn thawk chhuak nghal zat a. Hrangzika lam chu hawiin, Hrangzik, nangmah em ni min au kha? a han tih chuan Hrangzika chuan a mau puta a ṭawn tel kawl hnam lem pahnih chu pawt dawkin, Ni e, Laithuam, kawt zawlah hian lo chhuk rawh, kha i kawl hnam tur, tiin kawl hnam lem a siam pakhat zawk chu a pa lamah chuan a han theh phei a. Chutia a fapa in a hming pum ngei maia a han ko chang lalh lalh mai chu Pu Laithuama ngaihdan a ni aw kawng lo mai. Hrangzika'n kawl hnam lem a rawn theh thlak chu chharin Hrangzika chu han hlap hrep tumin a rawn pan nghal puat a. Chu chu Hrangzika duh dan chiah a ni thung. A pa chu a zah loh vanga a hming puma ko pawh a ni bik lo. A thin tih rim a, a pa lakah chuan eng ang chiah nge a dinhmun tiin finfiah a duh vang a ni. A thil duh chu a thleng dik ngei dawn a ni tih pawh hai rual a ni lo. Pu Laithuama chuan Hrangzika chu rawn pan hnai nghal ruakin a kawl hnam lem ken chu a rawn vilik phei zawk zawk a. Hrangzika ding leh veiah chuan a rawn hlap nghal pawp pawp mai. Mahse, hun rei tak chhung lo inzir ve tawh leh hriam chelek leh inven dan thlenga zir a ni ve ta bawk a. Hrangzika chuan a pa kawl hnam lem rawn vai chu a lo dang zung zung a. Rang zet zet a vai let ve pawp pawpin Pu Laithuama pawh a tawlh let ve han han thin. Chutia pa fa a kawt zawla an han invai tawn zak zak mai chuan thenawm khawveng a hip khawm chak viau mai lehnghal a. An kawt ko atang chuan an rawn en thup tawh mai. Hrangzika chuan a pa lam hawiin a kawl hnam lem chu a vai phei pawp pawp a. Rawl thar tih a chhiar ngam ve uai tawh a ni bawk a, a kut thlak pawh a rang zaih zaih khawp mai. Mahse, a pa Laithuama chu kut thlak rang satliah mai maiin kut thlak fuh chi a ni bik lo va. A tana hlauhawm tur chin chu a lo inveng hman ve zel tho. Chutia a pa han hnung tawlh zel chu duhthawh takin Hrangzika chuan a bawh phei buan buan a, a che sual ta tlat mai. A pa a bawh phei leh chiah chu Pu Laithuama chu zei zet hian a pen sawn dar a. Chumi rual chuan a ke lehlamin Hrangzika rawn pen chhuak mek ke ding lam chu a han thai zauh mai a. Hrangzika ke chheh dik lo han kun hniam phei dawr hnung zangah chuan rem veng vawngin a han hlap ri zui thlawp mai a le. Amah chu rang taka tawlh hla zui nghalin Hrangzika insiam rem leh chu a lo hmachhawn fel leh at tawh a. Hrangzik, i pa hi min hneh in beisei reng reng suh. Ka hlap duk chur dawn che a han ti ram zui hmak a. Hrangzika chu a hawi fi hmak mai thung. Engmah sawi lovin a pa chu a pan hnai phei rawk a. A pa ke zawnah a kawl hnam lem ken chu a vai phei pawp a. Chumi laka inthiar fihlim tura a pa in a ke a khai lai tak chuan a pa chu a nawr phei thut mai. Awmpui nek a va nek zuiin Pu Laithuama chu hnung lamah a tlu phei khut khut a. Chu chu Hrangzika chuan bawh zuiin a kawl hnam lem chuan a hlap zui pawp pawp a. Vawi hnih vawi thum vel lai chu a pa chu a hlap fuh hman tlat. Pu Laithuama chu lei a lum kual tap tap chungin a insiam rem ve thuai a. Hrangzika na rawn hlap nawn leh tur chiah a kawl hnam lem a lek kan lai takin Hrangzika malpui phengah chuan a rawn hlap zui ve ta thlawp mai. Pu Laithuama chu rang takin a rawn ding chhuak a. Hrangzika chu a rawn bei zui zel dawn emaw tih laiin a hnar a tum ri hruih a. Ka peih tawh lo, tih pahin a hnang hlai chem a la a, inchhung lamah a lut zui ta daih. A fapa Hrangzika chu tha leh tuanah pawh a pha tawh lo a ni tih a hre chiang a, a rilru te chuan ngamin cho zek zek mah se, kumin a uai rit ve tawh a, a tha a thum tawh a ni tih inhriain rei tak inhmachhawn ralah phei chuan a tha za zawk leh tuan tha zawk a fapa chu a hneh lo tulh tulh dawn tih a hre ve tlat. Chuvang chuan kut a tuar vak hma a chawlh hahdam mai kha a tha zawkin a hria nia nge. Inchhungah chuan a lut zui ta a ni. Chumi kum thlasika ral meuh chuan Hrangzika pawh Zawlbuk chuangkai rual a lo ni ve ta der mai. Chalhmara leh an rualpui rawl thar dangte nen Zawlbuk an chuangkai zui ve ta kha a ni a. A pa, Laithuama zirtirna leh kaihhruai dan thin chuan hmelmah leh ral lakah chuan mipa fa chu rik hmiah hmiah mai tur. Hlauh tur a ni lova, tlawm tur a ni hek lo. Khawngaihna lantir hun pawh hriat hran tur tih lam hawi a nih thin laiin khaw chhungah tual char leh mahni bu zawlah inlek chiam chiam tur a ni ngai lo. Khaw chhunga pawr hraw leh rawl ring viau thin te hi mahni khaw pawn leh khaw chhan a tha thawh ngaih ni ah chuan hnung lama thep thep mi an ni duh viau. Chuvang chuan Zawlbuk leh khaw chhunga thang that lak a, a huai ber leh a chak ber nih te hi chu mi thenkhat te chanvo ah dah thiam ang che tia a fuih fo avangin Zawlbuk an chuan kai zan pawhin an khaw tlangval val thenkhat leh val upa ngur nghaka beisei ang he huin tha a chhuah duh der lo va. Zawlbuk kai thar buan an han neih pawhin a hman hmanin an bin a ni deuh ber mai a. Bela val vala val ve satliah mai mai te pawhin awlsam zet zeta an phawi kang vawk vawk mai a han hmuh khan a thianpa Chalhmara chuan Hrangzika chu tang turin a han au ve viau na a. Amah Hrangzika berin tha a thawh duh tlat lo avangin tumah hneh pawh nei lovin Zawlbuk kai thar buan zan chuan Dozawn tlangval ten an duh tawkin an ching phar hi a ni ber a. Thenkhat tawngtui tam deuh te phei chuan Hrangzika hi a chanchin an sawi than ang he hu a lo nih loh tawp hi. A pa ne pawh a ek pha dawn lo an lo ti hmanhmawh leh nghal a. Chu erawh zawng hunin a la hrilh ang a, an tawngkam chhak chhuah ngei chu lak let dan awm se an tih hun te pawh a lo la thleng mahna le. Dozawn khua leh Sial chaih khua hi khaw inhnaih te, an karah chawhma kal bak ram tla zep awm lo niin an khaw inkarah lui lian vak lo tha lai phei chuan tui a luang ve hram hram e tih tur chauh hi an dai danin khaw inhnai vai tak ni mah se tun hma atang tawhin an inkarah buaina an nei ngai meuh lo va. Pasal tha Laithuama te ho vang lai ngat phei kha chuan tlang thang hat khawp pasal tha ngawt pawh pathum pali vel lai Dozawn khua te hian an kawl avangin Sial chaih khaw lam te hian eng thu buai hla buai mah Dozawn khaw lakah an nei ngai lo. A chhan pawh an thawm thang va tang ngawt pawhin Dozawn khaw tlangval te chu cho enah an en lo a ni ber mai. Chutih rualin Thanga lo thar a, pasal tha Laithuama te hovin an vanglai hun an hmang liam chho va. Pasal tha nei tha khua tia sawi thin, Dozawn khua pawh an pasal tha ten an vanglai an awih liam rualin An thawm thangva pawh a zawi ve ta tial tial a. Hetih lai hian kum li nga vel kal ta ah khan Sialchaih khuaah hian Fan ai pasal tha an lal fanu hmeichhiatna a hneh chhuah avanga an khua atanga um chhuah pasal tha ro thap leh kawl hrawng zet ai vunga chu Sialchaih khuaah hian rawn tlan lutin Sialchaih lal Rovunga chuan a khaw uaptu pasal tha atan a lo it nasa mai si a. Sialchaih khuaah hian a inbeng bel zui ta a ni. Khati chin kha bung hnihna tan chuan ni leh phawt mai sela, kan tih thin dan pangaiin Sunday chu kan chawl ang a, Monday lamah kan rawn chhunzawm leh dawn nia. Kar tawp hun hman nuam vek u le.